thom dang lam tak ka hria kum sang ni pako kum kha nia kan kholui pakhat khuai lui kan ti mai a chuan zan riakin lui ka kalani khuai lui hi kan kal pho na le kan kholui a chuan kan tlo po tam ber pola nia wangin han tri na le hlawna po kan ei hran em lowa khuai lui hna lama chuan khiang kung lian tak mai rin chan hian bu ka sa bu ka sak zawa chuan lui lama chuan ka kalta ni khuai lui ming put chan tak khuai kham ka zuk thlen chuan zong rualin riana na an man fo ti chu ka zuk muwa rang taka bu ka le tin sinai le light nen khuai kham nam chu ka zuk panani ka thlen thak le me hi chuan atlai viau to maya reipo ka zuk om ma chuan zong rual chu an ron kalani an zinga lian ber chu ka kapa a fu chiang boka atla hang hal nal mai zong tak na ma chuan rang takin ka kala ma se kham lai hol vel ka thlen chuan ka chung luka hian zong lian em mai ka ai ma lian tur chu min nu chon zong hian alo omani chu ka sinai ria atan chelo te chu makka ti vi omaya rang tak chuan chu zong chu kan kapa chu zong chuan naw pom ni ngei turani ka karwal chuan a hmalama apom ano te la sen ve tak mai chu a the ngal pok mai le ama chu leilam pan chuan du lo pai ang thlor mai hian aliam thanga la ano te atlak pa the son chu thingzara hian in man tanga chu tianga tang chu zong rual dang chuan ron chan tum hian aron hnai thina aron hnai piang chu ka sinai chun kalo kap zela makdo mai hian mukwalai mai ka ka zawa po chuan pakhat ma ka ka fulowa ka na la zong ka nan chuan a hnai hle mai sia chu tiang za ta ka thel ngot mai chu makpo ka ti viau rengani pakhat ma ka thak bel tak lawa chuan satak te po kala tong ve the tin ka kap zui du ta lem lawa ka thak sa pahni chu charin an ban chu ka thlun zoma buk lam pan chuan ka keng chhota ni bu ka thlen chuan ka chan nga la thla chu aeng luam bok nen zana po chuan chan thei viu maya ka chan zon hnuwa chuan zan ria te in ka ei zo kamut me hi chuan zan dar som ani to ome kamun hlot tia chuan khuai lui po tu lui pakhat ka buk sakna tanga ding lama luang tha among lama tang chuan sa ni ngei tur hian thom hi ron neya thom chu aron hnai zela ka buk chu aron thlen chho hnuwa chuan mak deuh mai hian kaltlang mai talo chuan ka buk chhak dawa chuan khuai lui po zong chuna kaltlang pheya khuai lui atang chuan ka buk lampan chuan aron chuk kal le ngat mai le ka sa tu reng ani anga tin buk chu ka chhuwa sana buk atang chuan ka pialo ka khuai lui atanga chuk zonga thomom chu kalo ngai tharana ma se mak deuh mai hian chu thom chuan ka buk zon ron thlen chuan engma mu tu reng chu om zui lawani chu thomero chu om reng thowa atui dai thak na chu a phone le hlup mai thin a hnim su thak te chu alang vek theya ma se asutui ro chu mu tur chu om hau lawani khuai luya chuan ka phei thuaya ka thlang luka thom chhuwa tu ataka mu turam si lo chu han sai zui dot mai chu ka chak viau na in zan chan tir lama zong rual ka nan silai mu chu ka sen hnem deuh to wangin chu tianga engma mu tur om chuang lo han ka ngut nan chuan ka ui deuh to ka kap zui du talem lawani kabuk lama chun ka kira kabuk ka thlen chuan zan chu arei to nen kamu zui ngal maya chu tianga kamuta tang chuan mak deuh mai hian kabuk in ngana khiang kung chu ron soi tu omang mai chuan aron hing dar mai ni chu kabuk po chu tiang chi achuni nalo ma se hai chi rual ani lowa are vele mai bai se a ka ngai chan hnuwa po chuan are chu soilo a beina satial tial maya reife mai chu tianga be hnuwa chuan fia nge chu tula hria in fia tum chuan buk chu ka chhuwa san ta ni kabuk in ngana khiang kung bul ka han thlen chuan ka pian hnulama makati ber mai chu ka han muta chu khiang kunga chuan mun sang atang hian ko zung pui ai lian ma tur hian apil chu aran chuak tup mai ni chu ka te khin ber chu bui wong ran chu ang chi hi ni maya khiang pil chu aran chuak tup maya mun som chuang chu ni ome pakhat chu ka ti faya
magdeu main achunga chuan atitu om reng reng om lova ram huai na tho hunting don chon ni thein ka hre si lo tin ani lo hunting donina a khoi tu om si lova chu tianga khiang pil aron chuak ngot mai chu thil ni the ni box si lova maksi tingai na om si lo ani ber mai tingai na taka om lo wang chun buk lama chung ka kir sana jing khoran war chuan ka han fia lenga ta chu khiang kung patling pom ai ma lian tur chu mun som chuanga chuan alo kotlang vu mai ni chu makve tak chu ni ria pok riak zui du talowa atu ka la la chuan kholam pan chuan ka ho taringot mai ni pakai te ton hriat tun rum chu pakai te a hun laia pasal tha ve tak ton hriat hi inda don te ang a rei lu tuk lo nan le ngai tu te ta na ngai thla ka nom jok nan a ton hriat sang sang hi a hlomin karon da sak tok mai nge pakai te hi pathian mi takania ko shanu pa te hi ang ni theini pathian tharawin om pui ba ka ama la pasal tha lo ni bok nen hlau ka nei lo ve ti ve theinga tania minan soi hran deuh te hi a fia ve fo thina engpo ni se keima tonang hian kan da sak tok mai nge kumsang ni kha nia khuwa tanga hlalu tuk lo dar kar khatvel kal tura hian sakhi thang hi ka kam vea ka ok theilu tuk lo na in hemikum kumsang ni kuma hian sakhi pathum lai chu he ka thanga hian ka ok ve ni tum khat chu ka thangin tur chuan dar som vela ka kala eng mote kati koinen sakhi thang dai ka thlen hi chuan ni chu a chon nu de urui to thang chu ka en thla zela thang lo per chu ka kam thla zel bok thangen chu asot lo maya hemi tum hi mak ang reng le maya ka thang hi holpel tu anom nge a per tam hle maya saina adai per ni po hin a hriat sen lova soi to angin thang kam that ngai tam bok nen thangen chu asot lo hle maya ka thang dai zat ve ka pel tha khuai mual tum pon ka thleng thla trep tia chuan tlang tunga ka thang kam tak maya chuan mei chian ngei tur mai hi alo o ka ni chu ka ding tata uluk taka ka en le hnuwa po chuan mi hring nge ania karil ru te te chuan heng lai vela mei cheram kal hian an dai per mai ni chu ka ringa a che toi lo nen a thi to ni nge na langa ka thla chu a phang ru ang reng hle maya a hnai po ka hnai mai ngam lova kan kholama chuan mi bowan om ka hrilova chuti rual ro chuan khotlang ti boi hlawa wanga mani chung khatlaina te puna lo zong chu anom ve thei thawa wangin ka om reng chuan wam thei lova hladeu taka tang chuan kan hel kuala magdeu mai hian khoya tang ma chuan chu nu mel chu alang thei lo ni chu kan ding data uluk taka ka en la chuan a che hau si lo alet ling zonga a in khaya wangin asam chu noi lama a mai hle lo lama chuan a wai thavek sia chuti laya atu khum lam hlir mai min chon thei chu ama ka te hle maya kan chik dewa ama en reng chung chuan kan hel kwal le thin a mel reng reng chu lang thei lowa chu ta zet chuan ka hlau lo na in mak chu ka ti hle maya mel kan han tiang hi anei haulo ti chu ka hreta ni hon chi poi ni niaw lo hi tin thang po chu en zui lem lo chuan ka ho san ta tok maya tun nuwa ka ngai toilet le hian in chhena te umai ka neya a hun laya a muna kala kalova en fialo khani makve le deuh chu aka le thang ka en le khan khanu kha alo om to lova thangul tana kati thil tuai a ler ka chok leya na to nge mai kha azung chopalo in phoin a thing ne lam chu na lo bowa chu tianga thing tuai azung ne nama pot phoi thei chu mizo mei chia hian anom don lo ti chu ka chian e ma wangin rammi ka o ka ka nga ya in chirna le in thiam lo na em po ka nei hran talowani sangkha jakwa somriat kuma khan kau thate nu zuin sanghar kho thira ram kan wa ka hemitum hian kan pahnia sapel kan duwa wangin a ho ma sa sain rongbol mai atin rongbol tur jok po in siam lem lovin sa kan pel mai thina ka hon ma sakle ka bola a hon ma sakle a bol mai thina ni khat chu kanin ngana tanga malama chuan karam wa ka kalpui pa
uthana sakhi ka do wangin hemnia hi chuan ka ngei tumin ka bak zau viau maya ma se chonu a her fe nuwa po chon saka chu soilo a nu thar tak ngel po chu ka mu lo wangin buk lampan chuan ka let le ta ni chu a her boi to baka ka bak na sabok nen karil chu atra mang reng viau maya atlai deuh to wangin utha chuan rong chu alo bol min vek karing to ni buk ka thlen chuan buk chu alo la re vek maya chu tiang ani ta ka chuan mei chu nunin cho chhum chu ka siam zuya cho chhum ka siam mol mol lai chuan ka hnung lama tang hian ka ming nge miron au tu an om ta ni chu aw tang chuan mei chia ni ti po hai thei mi alowa heng lai kan ram wa na sangar kho thlir hi kan khuale kan kho thenom in kalpona kong akal tlang na ramani awang chuan heng lai paltlang hian miron awani mai chu karing berani ma se awa chuan kan kholam mi ni lo tiero ka chiang viau mai magdu main kan hoi kwal vel po chuan to ma chu ka mu ho lowa ka beng cheri ni anga tin ka cho chhum chu kan hol san le ri thin chu tianga ka cho chhum ka hol san lai chuan ka hnung lama hian mihring han pen thom hi ka hreta ni chu rang tak chuan ka hoi le ta ka bul loka chuan nula ni ngei tur mel thazet mai hi alo ding reng mai khanu kha ton hnuwa ka ngai toilet le hian kan pi le pu ten lasian tiang hi ani rin na ka nei lian le maya ama kha buna ngawin asang tha le maya kanin dor tok via wang chunu chuan hole kan kholama kalila aron tia amita tak en pa chuan min hriami kawan hreve lo chewe kan tia chunu chuan ka hriata wang cha ron po che lom kani hei kong ka bowa kan kholama min han ruai te khai atia akaya achinang hei kaunen kan ram chuaka nang ka hruai dai cha chuan kau hian ka boi mo tianga amang anglu tukang tin kan niala ma se chunu chuan som takte hian min soma kan nial zela chu tianga kanin chan ton lai chuan ka cho chhum tui chu liama cho tui liam ka hol pa chuan ti khan lo omla kau ron thleng se kan han thla don che ni ati pa chuan kan hoilet lea chu ta chuan chunu chu kan buk chaka koya chuan kong ro zui hian alo liam che mai ni chu rang tak chuan kan nu ma se among phe po ka mu man to lovani makti tak chung chuan buk lama chun ka kir sana buk ka thleng che tia chuan ka u chu khanu liam na lama tang nge khan sakhi tu ron hnung puak zan zan chung chuna ron lang zuya iron muem kan tingal nguta ma se utha chuan engma mu lo thoin min changa ka thil mu le hriate chu abula chuan kan soya utha chuan rammi nan ron tlo che ni chu fati maya uluk taka ka ngai tua chuan utha soi chu adik viau po ka ring khanu khan miran zola tumani te chu kan ring le hnu hnuwa kalau zui lo te chu kawi hnu hnu ang reng hle mai tum khat chu kan khomong maya om bangla luya karam chuaka kawa nei siamin sakhila sun hlutlan ka kap hlok maya sakhila ti taka alien lo hle maya zandariat vela bangla luya tangin kholam panin ka honga kan khon hoi kong ka thleng chho trep tia chuan miron tok zonga thom na em mai ron chuak hi ka hria a thom chu le ne ma wang chuan ngal changa ni ka ringa ka sakhi puak balhla chu ka da in ring tak chuan ka lo changa thom chu aron nai zel bok a thom chu na takani magdeu mai hian ka bul lo karon thlen chuan zobuang ne khelo nia mak chu ka ti hle mai ka thom hriat kha zobuang thom chu ni lo ti chu achiang ber tu ka ni hial ome ka thlang hreta ka da sakhi tuai omna chun ka zuk chuka ka thil zuk mu chu mak takani ka sakhi ka khel ding lam chu alo fil thut mai ni chu ai tu nu ma la chu pakhat ma lang hau si lawa ka hun man chung kan ngai tua ai nem man dana salian tak chu ni ka ring ve maya ma se karil ru ti boy tu berero thoma nei hau lo le nu ma nei hau lo chu ni tin salian ei ni ta se a hnu son ngei ka ringa magdeu main ka da ang chuan alo om le ang loi box sia thil mak ve tak chu ni tum khat chu kan kho thenom rama karam wa ka satak chu ka kap lo na in varit nu pazan riak kanang fu hlo maya ka wa nei siamin ka phir hlo le ngal
karam wana anla tham deuh bawk nen sadang chu beisei zui lovin kholam panin ka ho san ta ni kan khoram ka lut trep tia chuan ka pia chi koya mi pahnih ron phun phei sur sur ri hi ka hria ri vak lova an light eng te po ka hmuwa ke po chuan kalpa chuan kan kholui deuh sak sak bawk mak deuh mai hian kanin kar koi omvel taka chuan kanin to karin te lul nen mak takani chulai koi ka thlen chuan chung mi te pahnih reng reng chu ka hmulowa an peng bo hmana niang han ti donila ka hmu tan tira khan kanin kara khan thang buk om lo se an hmel po ka hmu thei hi alang ti tur khania baka an mani ngai changa en deuh reng chunga kal kania an peng lai reng reng ka hmulowa kanin kara lam thum vel ala omang tia khan an bo deuh thut mai ni khami te pahnih kha an soi thin ram huai an ti mai hi an ni karing viau mai bok ram sange ram huai bai lb namte kum sang ni som pahnih kuma ka thil ton khania kan soi ve ange dar khuang mola in zau aw vekin lo kan neya hemi kuma hian lo halna kang hlum te po an omani a toy zong soi tamaila bu seng lai niya bu ven pain rama chuan cholni ka hmanga indin ni zana chuan ramwa pain lo chu ka phangkol mai maya thla chu eng tha boka anuam ang reng hle maya vai thang tlem ka kam chu ka en pa zel bok e khop chu ko ve tamai boka hemi zan hian kan lo chunga chuan thom hi om tatlat maya bu hmuna chuan sangal rual tlang mai hian an ri chun chun hlom mai ni kalai chuan kan en kual thin engma hmu ka nei bok si lo chumi zan chu sa thoma wang chuan ka tlaiwar chiang khop mai atu khualo wara nu mathar en tur chuan kan wa kual ta ma se engma ka mutalwani chu amak po ka ti khop maya cholni a chuan engma tilawin ka omni leng ringot mai ni khuwa chu aron thim le ta ka silai chu kan en fela amu po ka chek fel veka ti chuan sa chang tur chung ka tei chuak tan ta ni lomong lama chuan ka chuk thla chan khan ka siam sa chuan ka thu tawang maya zandar kwa vela chuan thom ka hreta ka pia loka bo hmuna chuan phezeu ka hmuta ni chu ka lom ruang reng khop maya atlangam ta ang tia chuan ka torchlight chuan kan en ta le engma reng reng ka hmutalo chhum chu om deuh wang chuan thla chu a eng deuh ruai ringota thaenga chuan sa chu ka hmu thei sia ma se lai ta kan en chuan ka hmu thei bok si lawa tlem chuan ka hlau ru ve deuh kum som pariat lai ka ni to kalaram wak tam lo hle bok ka thutna tang chuan ka tho them thema thlam lam pan chuan ka tlan chho ta dei mai ni muturin ka insiam sok soka ka khumbula silai mu thun sa in ka da rap to mai kalu khama chuan chem ka da tel boka ka hlau ve deuh to ni zanlai om vela chuan ka lo mu hil seka jinglam dali vela chuan kan thlam chak loka chuan ri deuh bab bab hi ka hreta ni chu kamu hil chu ka har lol maya arik dana chuan satak takani to be se chuan ka silai nen torchlight nen chuan ka tho them them ta tham kong ka chu dim te in kan honga tham varanda tang chuan kan en ta le wal chang lian tok mai chu ka ba hmuwa klait eng chuan athil ei lai chu ati thul lo khop mai le kap tur chung ka silai chu kan le kang ta ni chu apanga kalai chu ka met betwa mai boka kan kap tur kamit kan siai che mai chu ka phu chiang kher mai le atak chu sangal ni si aluero chu mihring lu ni tlat mai le kami chu vai ani ringin kanin non le nga thina miron nui ta vur vur mai ni chu ka chu khoilama ni ringot to a khorin ka khor ta char char maya thlama ka tlan lut ngala rizai hnuya ka biruwa ka chuak ngam to si lo hlona chuan ka silai ken chuan min chan lo chiang phok maya khuwa chu war thuai thuai se ka ti tak zet to ni thlam bang lama thom choron nei tan ta ka hlau lu tuk chuan ka silai chu rizai hnuya kala luta min ti nat atum phot chuan ka kap ngal pu pang ka ti ni ka hlau ang nge nge chuan tham chunga bung ber vel chu ati tla tan ta ni chu ka silai po ka hum nge to khop mai thlasik lai mani se ka thlan chu atla bor bor thei nia kamut na bula chuan chuata ke pen thom ka hreta kabul te a chuan dingin a thori deuh su su ka
min khoi atung tak nial dona ka hriata wangin chet khal ka tum ta voile khata ka rizai chu kan vai ka nga chu thong ka hriatna lam hoi chun ka silai chu kan met puak ta throi maya a fu nge ni te reng ni vok nge kang hian ang ek thot maya ari rok rok maya pona tlan chuaka ka hla bok si ken ngam to bok si lo bati ka chi enga ka meng tlai war le ta thak mai ni lo om ve du tak chu ni anu le a chuan ka ri ngam to lo chiang khop mai mak ka ti ve mai mai bai pc thang zik puya pakhatna chuang ve an nom thlasang ram hoi ti vel hi hlawa hlau lo tur le oya oi lo tur poin kalama chon ve mi olowa amai ro chu not ban lai phaya ka om lai kumsang ni pasaria khan kan department in salula khuwa le let nei te le let kan siam sak chu endikin ka han kala not ban lai phaya ka thian pana baikin min han hruaya kan zan hole ngalani kan hole lam chu mual cheng pel to ar tra kon le bok tlang in kar kong amar thalaya kan tlan lai chuan zan chu areina re hle to a chulai hmuna kan tlan lai chuan kan bike chuan min zo tha thum ta hlek lo maya ka thian pan number 1 an phing yal po chuan kan bike chu alir thei ngor ngor chau chu ni tamai chu tiang chuan minute som panga chung vel za chu kan noma ani na taka chuan kan bike chu thil rit tak phur chunga kal trok trok hi ang ber to ni ma se chulai mun kan pel nuwa chon tha tak chuan kan tlan le thei ta ang loya tlan pa ngaya kan han tlan le thei ta nuwa chuan ka thian pa chuan khalai ruam chu ami po chu anare umange hatia chu tianga tina chanom zia chu kalo hre thiam mai lowa ni chin khan inua ron thu ve nom kha ishemi anange aron ti tamai ni chu kela chuan chu tianga lo thu ven om ti chu kalo hre der si lowa ka thian pa chuan inua khan mi pakhat aron thu ve tlatalom ati tatlat mai ni chu khatianga kan baikin min tlan pui hlei thelo na mun kha amma luka accident rap thak tak maya thenna mun kha ni ti ka ve chuak ve le hnu hno ni mual cheng khuwa in nei tur mo hruai holam chu motor lianin anin trip chak maya chu khalai hmuna khan che sual palin thile hliam po anom nual ti te chu ka hre chuak ve le ta ni chuan che sual na lai hmun khera kat baikin min han zo tamang hlek lo te le ka thian pan ka hnuwa ron chuang ve anom anga a han soita chu amak kat eng rang mai ngot mai tuna hian hemi jana ka thian pa ka te hi not ban lai phaya lo oma hemi jana kan thil ton hi tu hne na ma soilo wang kan doi wanga min puanga titlat maya ma se kain son dai to boka kain na to tho boka a hriat lawa hian ka han kam tam ta tra la ni hi pahni na kan bai ka thidai not ban lai phaya ka om lai thawaniya kumsang ni pakua khan ser chi patangin kan nu nen kan ho chowa kholai lung thlen ma kilometer thum vel kongpui hlui le atharin pona lai ta kan thlen chuan khuwa chu athim tran ti ti to chung lai hmuna tak mai chuan ka bike chu athita muk maya ti wak ngai na ka hriat tak lo wangin kholai lunga kan thian te na ariak chho torin kan nu nen chuan kein kan kalta ni ma se kan chho thui hmain is lungdar video to nen kanin nang no maya an motora chuan kholai lung thleng chun kan chuang chho ve ta ni kholai lunga kan thian te thenom luka chuan high school zirtir tu bike nei vele asiam po thiam ve tak mai lo oma chu ka bike min zuk ngai ven pui tur chun ka va pun ta ni ani chuan ka bike chhian lai mun chu milo zo deal chhut khop maya ka bike chhian na mun ka han soi chian nuwa chuan naktu khoen huna kal zok maya nga ti tatlat maya kela chuan chu tianga rampale lenga le ngal bai khan nu chia zan khwaringot mai chu ni thein ka hrebik silo izukal ram te ang siam mai chi alo ni tak lo le kan let le hmal mai anga tia kan song yel po chuan kan thiana chuan khoen huna kal chu ati tat mai sia karil ru te chuan tlom ngai lo hi ka tiril ru khop maya ma se kanin kar deuh fe nuwa chuan kanin kar chuak thei ta rama ka bike omna kan zuk thlen ve le a chuan ka thian pa chuan an bel vel thata ati nung thei le ngal maya kan hole lam chu ka thian pa chuan a enjoy tlan lovin arwala tlan dun chu arot ta tlat mai ni chu tianga tlan rol dun kher a han rot ta chu makati hle maya
atlan masa jok le hnun hung jok po om chuang lovin kan tan rual ta ni atu ka not wan lai phai pana kan ho tur thingpui dora kan nu ne na kan lo la chol lai chuan bike min juk lak pui tu ka thiana nu pui kha thingpui dora chuna lo lut ve hlul maya ni zan khan kan pa khan kal kha hre te sin aron tia ke chuan nia kan kar chuak thei ram chu ni kha kalo ti thave maya ani chuan englovania mani loka khan e bike chen na huna ta khan kan veng pa pakhat hian nula mel thade umaya muwa atita ni ke ta pek chuan chutianga nula mel thade mu te chuan a phurno mailom ni kalo ti fiama ka thiana nu pui chuan teulo mai nula chuan lo chiat khum veka a hlaulu tu ka adam lo pha ngal char char sin tuna pola mu renga lom asampo atlakol deuh vek to ati tamai nei chu khatianga kan thianan azana zana zukal alo hrena chan kha ka hre thiam ta atlom ngai lo wange mo kalo tirok peka lau chung chung po milo zukal pui ram ram kha alo tlom ngai el tiang zok chu lo ni in ram huai tha sang ti vel hi oya oi lo tur nge hlawa hlau lo tur poin kalama chon ve mi alawa amai ro chu heng kan thil ton ho lam tak tak atang hian thil engemaw tak hi chu alo om ve nge chu niange kati ve deuh tarum rumani